ngai thlatute chibei le vekule tuntuma chuan Indopui pani na hun Laia doctor le scientist nunrawng tak an mahni mihringpui te nge experiment le research beina na hmanga nunna tam tak la tu te chanchin kan ngai thladon ani doctor na hi na zaum tak mai ania an hluin an tangkai em bok nunna tam tak an chan him thin mi ang lo le pa ngai lo tur te po an tran puya mi ang le pa ngaya mi piang sual lowa an chuin an siam le thin ani hi an tangkai na hi soi thiam le soi sen po ani lo hial zokang man Laia nat na ti dam thei lo entirnan pharte tb te ang po kha tuna chuan ti dam thei alo ni ta chu po chuan zar liu ani COVID-19 point khovel ati boin aron len tir phei ka chuan khovel anguya aruma athim em ani kha ma se tun ma pola thlengai lo tila kan soi sual kher lowang chu lo thleng tatlat mai kum khat po tling lova aven na vaccine chu an hu chuakin January sang ni somni pakhata ral meu chuan tam takin inven na an lata chur chuani hi le doctor tero puizia le kantan an tangkai je chu mit nge in kan muin kan tong chu ani si himo doctor le scientist te hi omlo ta se khovel bi hring te kan wathi tam to don em kan mang vek to hial mai theini ingai tu venga em le inun na ka pathian in doctor te kuta hian na sa takin ngati hi kan ran vul le ramsa te thleng hian an kuta in ngat na sa hle ani hi scientist te hian kan nun anti olsamin anti nuam em boka anthil mu chua tel lo chuan khovel hi mit khap kar pu om thei talo zanthim po hi karen tel lo chuan thil pa ngai lo ni zota tv le mobile phone tel lo chuan kan nung thiam ta lo chu ni hi motor rail le thona tel lo chuan kan khosaka boi zota ani lom ni heng zong te hi tu te wange an ro puitin le an zom na an na thole thil mu chhuat te hi soi sen ani lova an tel lo phei chuan khovel hi a boi zota chu ani ber hi le pathian thiam na le fin na min petu hi alo varo puin aro puina hi chhut phak rol ani silo ma se aro puina hi kan hre phak lo mai ni lovin tam tak phei chuan pathian om po an la ring lo ni chumle mihring te ril ru hi alo vamak nga em tuna phei chuan khovel mi ho saber berten wana bu khoran tum me ani hi kan pathian thu khan eng tin nge ti kha wana bu khorin tuifing rian munga po ma se ala phi thlain la pot chuak don ni kha kan pathian thu dik zia le ril zia chu ring lo mi te hian an hriat lo lain an ti dik mek chu ani hi hun to pa hnai to zia chu alang chiang khop lovem ni le ahun chupa chaulo chuan a hresi lova zol nei inti le hril lok tu te poin han soi ve ma se rindan tok I thiam teng ukhai pa an ni si lova fa pa meu poin a hriat lo chu an ni hian an hriat kan ring chem le kan soi thui tama mai mo doctor le scientist tero puina le an tangkai zia kan soi tamta ma se scientist le doctor then khatte ro chu nunrawng le tual thamang an thiam na le fin na te midang ta na laom taka hmang thin an lo om tlat mai an mahni mihringpui te nge experiment ta na hmanga dim na tel mi alova research zirchian na atana hmang thin an lo ni ani chu an chanchin hi kan chiarin kan ngai thlafo to in a rin om an mahni chau in ngai tua midang te torna hre du mi alo an hming thatna turani chuan eng po ti du an ni thin midang te torna chu an tan chuan hlimna ni in midang te thina chu an tan chuan inzirna man ru ang chau ani thin thina hi enga man ngai hau lo nia an mihringpui te thina chu ar te thi sawn ang chau in an ngai thei zuk nia hetia kan ngai ai hian an rap thlakin mi thiam ni ma se mi ang lo ani si mi fing ni ma se mihring nun zana chang hre lo ram huai ang chau an ni nunna chan tu ol samna le ma sawn na min petu ni ma se nunna tam tak suat tu chu scientist ho thil mu chu hi zuk ni le loi si tlat chuan silai le bom
Indo na man ruan mu chuate chu mihring nun na suat tu na sa ber an ni avamake German Dr. Friedrich Hoffmann po hi nunrawng tak chu ani ama hi scientist le chemist ania Luftwaffe Technical Research Institute sangka chakbo somthuma tanga Indopui panni na top thlengin a thoka the chau concentration camp experiment en chinna kan ti mai kha tam taka beya chuta omte chu en chinnan chuan a hmang thin ani chu tur hlom tak en chinna na mihring man chu nuam zuk ti tlat pek chuan mihring ma se mihring nun na za lo khopami a ani tila adi khopina rinom Jigoslovak Catholic puithiam zathum som ni pali lai ati hlum zinga hian an telani chumole chung ho chu malaria ve choptirin inzirnan an hmangta ania ara phla khop mai keinin ve hlawa kan in ve na sajia han ngai tu phei chuan an na thodan hi ati biom hial zokani Dr. Walter Cyber po hi achibon ra khop mai mitang za somnga lai chu ei mu mal lova mihring omdan en chinna na hmanga an chu ei thin aya ama duan chu an thom no hlui atanga asong bol ei tur siam chop a pe ni chu za somnga zinga za som paruk chuan han thi pui ta reng bokani hei baga hian nazi hoin an mitang te asang tel tel a boruak hlom hmanga an ur hlum na tur hlom tak siam tu zinga mi ani boka hei hi mi nuai telin an thi pha bok ani kha hei chau hi lani lo Dr. Card Blon apo hi achera phlak lo big mi lo mai nazi hun laia an scientist chuan vor pakhatania a na ber pakhat chu biological ral thom lampang buai pui ani cancer research chu a hmingin bei ve ma se a tuina ni haulo thung natna hlo om hmanga mi te bei dan dai a tui tlat chung a thil siam en chin nan chuan zel tang sang khat za sari lai chu a hmang chin tamai ani chu za ngai na chu khoilama saju ang leka ama mihringpui te ngei po angai tina ani ber chu natna tam tak malaria tiamin na vei chop tira inzirna na hmang ta thin ani ani po hi chera phlak tak chu ani Japan doctor EC ve thung hi chu atir chuan doctor fel tak le tha tak ania ama poin mi te tran pui chu atum ber ani thin ma se sangkha jako somthum pathum malo ni chuan arel ru dang tatlat bacteria te chu engtin nge ral thuma aman thei dan tur ti te chu aril ru lu atu lo ni ta Chinese le Soviet sipai engmo za chu en chinna na hmangzui ta ni chu chung a thil ti te chu America rama the dar turin ma an lata ma se chu an shisiam chop America rama an the dar ma chuan Japan rama etom bom an thla ka wangin Japan chu atlom ta sia an thil tumber shipui the dar chu an ti hlotling man talo ani Dr. Siro isi hian experiment a beina sa hlea bubonic plaque te anthrax te cholera le natna shik tam tak mangin a beya chu a thil ti wang chuan Chinese sang tam takin an thi pha an chu dan phei chuan a kut tur hrim hi nuai nga sing riat chuang ani an ring hial ani Dr. Herbertus Stockholt po hi a chengap khop mai Indopui lai khan experiment ati na awangin nun na tam takin an chan pha mitang tam tak chu ka hitna le hnim hlum tel lova zain tui vot taka then che in votin mihring a mea an om dan te chu en chinna na hmanga a then chu boruak nek na sang taka te a khung thul a che dan hi mihring na tur le shom rei zong ani awangin a rap thlak tak zit ani po hi tir chuan thaw na chak lutuka chuan le hmun sang taka omin mihring a hong dan zir thin ani a Indopui na na thaw ati dang lam na sa hle ani chero wa view ma se a thil lo zir chian ma sak sang awang hian America van lon mi te chu thla hlotling takin an lon theya chu wang chuan the father of space medicine ti in an ko ta hil reng ani damdoi le thil thar dang muchuak tur chuan en chin na nei chu angai ngei mai ma se damdoi bi ka ngat phei chuan an film khurem ema a chan chu mihring tan thi na emo pian sual na le thil rap thlak tak thlen thei ani wang ani chu wang chuan saju le ram sadanga te an en chin fe nuwa chau chu po a him to kani chuan mihring an en chin chau thin ani
mà se king kan han soi tak te ki chuan direct takin an mahni mihringpui te ngei chunga en chin na chu an be ta thin ani a rap thlak ti lo rual ani lowang king te khi Indopui pahnih na hun lai mi chau te an nia tun lai kan khovela ngei po hian khi tiang thil rap thlak tak tak di ching chu an la om tual pakhat tha po arap thlak te lul nen asang tel asing tel thi na thlen tu ni chu eng tiang taka rap thlang niang mo